Hun tha leh hun lawmawm min petu kan Pathian la hming fakin awm rawh se. Amen. Vawiinah sawi tura ka rawn buatsaih chu in duh apiang dil rawh u tih a ni a, hei hi ka chhiar anga pi hmangaih lo kal sela tah hian sermon hlan tawngtaina min neih sak turin ka sawm duh a ni, tunah hian lo kal mai sela tha awm e. Ka sirah hian i lo ding ang a, chang Johana bung sawm panga chang sarih chang tawi te a ni a, hei ka chhiar zawh hian pi hmangaihin sermon hlan tawngtaina min neih sak ang, tah hian lo ding sal angin i lo ngaithla ang u. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmah nia a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pi hmangaih lo sawm ang. Pathian hma i lo kun ang u. Hallelujah, Hallelujah Lalpa vawiin nia hun tha leh hun lawmawm te. Min pe phal leh a kan lawm mai hnenah lawmthu kan hrel a che. Lalpa, America ram ropuia i mite min dah a, hnathawh tur phak tawk te te i mite min pe theuh a. Lalpa, ni lawmawm leh ni hlimawm vawiin ni Nangmah ina chawlh der tur ni min pek te chu Lalpa i mite i inah min hruaikhawm phal leh avangin hming kan fak lawm thu kan hrilh a che. Hallelujah Lalpa nangin kan hun tei vung kan hun zawng zawng i ruat a, tunah hian hei dil ro ti chuan an peng che u, kik ro ti chuan a hawn sak ang che u, a dil chuan a hmu tawh thin tih kha Lalpa kan Pathian kan Brampu in A beramte hnenah thu a sawi dawn a, hengte hi keimahni theuhah Thlarau Thianghlimin thu min sawi sak a, kan zavai tanah malsawmna hnar, taksa rilru thlarau chhandamna famkimah Lalpa kan Pathian i thu kan beram pawhin a sawi tur te chu mal min sawmsak tur chein Lal Isua Krista hmingin i kut nungah kan rawn hlan e. Amen. Bible ah hianin dil rawh u tih te kik rawh u tih te kik rawh in hawn sak ang cheu dil rawh u an peng cheu tih te leh A hmun hrang hrang kan en chuanin in duh apiang dil rawh u tih ang chi rawng kai te hi hmuh tur a awm nual mai a. Entir nana Mathai bung 18 chang 19 chuan ti tak meuhin ka hrilh a che u. Lei chunga hian in zinga mi pahnih an thil dil kawnga an thurual chuan ka pa vana mi ka pa vana mi tih sakin an awm ang tih te tin Johana bung 14 chang 13 chuan tin ka hmingin eng pawh in dil apiang chu ka ti zel ang pa chu fapa avanga chawimawia a awm theih nan nangnin ka hmingin eng pawh mi dil chuan chu chu ka ti zel ang tih te tin Johana bung 16 chang 23 chuan chu mi ni ah chuan nangnin engmah Kei mi zawt lovang, ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u. Pa hnenah eng pawh in dil chuan keima hmingin a peng che u. Tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo. Dil rawh u ti chuan in hmu ang, in lawm a kim theih nan tih te ten Johana bung khat Johana thawn khat bung nga chang 14 ah chuan hei hi ama chunga kan huaina chu a ni, eng pawh a duh zawng anga kan dil chuan a nin min ngaihsak thin hi tichuan eng pawh kan dil apiang min dil sak tih kan hriat chuan a hnena kan dil chu kan hmu tawh tih kan hria a ni tih te kan hmu a ni. Chuvangin Bible ah hianin Pathian hian dil hi a phal em em a, Lal Isua ngei pawhin helaiah kan sawi kan han chhiar tak ang khanin ka hminga ka thu nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng chuan in duh apiang dil rawh in tan tiin a awm zel ang tiin a lo sawi a ni. Chuvangin dil hi vawiinah hianin. Min phal em em a, hemi chungchang hi vawiinah hianin han sawi ka duh a, in duh apiang dil rawh u han tih hi kan dil na zawng hi kan hmu bawk si lo va, chulai tak velah chuanin vawiinah hian enge in duh apiang dil rawh u han tih te hi awmzia ni ta ang tih te han thiam ang tawka han sawi ka duh a ni. Tichuan. Tuna kan han chhiar tak ringawt tah khanin Johana bu 15 chang sarih khan nangni keimahin awm reng a an ti a ni. Ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan an ti leh a, in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang, in tih te, nangmahni tih te vawi nga thlawt mai hetah hian a hmang a ni. Chuvang chuanin hemi Lal Isua Kristana Pathian hnena thil kan dil, kan hlawh theih, kan hlawhtlin theih dan kawng chu helaiah hian chiang em em maiin a lo sial ruah mai a. Hetah hian a Pathian lam ai mahin keimahni lam mah a pawimawh zawk zia, nangmahni tih te, in tih te vawi nga thlawt mai tuna chang tawi te pawh khan a sawi dan atang hianin keimahni lam zawk hi kan pawimawh a ni. Pathian lam chu a in ready reng a. A inpeih reng a, keimahni lam zawk hian kan dil thin loh avang te, kan Pathian hnena kan duhna kan thlen tam tawk thin loh avang te i ti teh ang. Chung avang chuan kan lo hmu lo mai zawk a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Aw le chuti chuan Isua Krista chuan helai kan thil dil theihna kan hlawhtlin theihna tur chu kawng min lo sial sak ruah mai a, khawvela sakhaw hruaitu dangte kan en chuanin a chutiang khatiang chuanin in rawn tiang a, Dan khirhkhan tak tak te an siam a tichuanin zawh tur te zawh loh tur te harsa em em maiin Buddha ngei te pawhin ka tih ang nga in rawn tih chuan a ti a ni. Chutianga in tih chuan hetiang hian Nirvana in thleng thei ang tih ang chi te an lo sawi thin a ni. Amaherawhchu Lal Isua erawh chuan helaiah hianin awlsam em em maiin kan thil dil te kan hmuh theihna turin thil chi hnih chiah a rawn phut a, chu chu keimah hian in awm reng chuan an ti phawt a ni. Keimah awm reng tih chu enge awmzia ni ta ang aw tih hi ngaihtuah tham tak niin ka hria a. Mahse hi vawiinah hian a harsa lo. Kan hre vek a ni Krista kan awm chuan Krista chu kan lal leh chhandamtua kan pawm a, Krista chu engkimah A nihna zawng zawng chu keimahnia ka inbel a, kan tan kan kan chanchhia zawng zawng chu a nihna la ve thung a tih kha kan sawi fo thin kha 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 Krista awm chu a ni mai. Chuvangin eh Krista awm Krista chu vawiinah hei thalai te pawh eh naupang te dan chhungah kan la lut a, Krista chu ka lal leh ka chhandamtu a ni tih te Krista tan theihtawp ka chhuah ang, Kohhran tan theihtawp ka chhuah ang tih te an intiam a tih chuan professing member ah kan la lut a ni. Chu chu ka sawi duh chu eng nge tih chuan Lal leh chhandamtu ah Krista kan lo neih hianin chu chu a ropui lutuk a, engkim mai Krista nihna zawng zawng tawmpuitu leh a nihna min pek zawng zawng te neitu hei a pawimawh hle mai a, eng nge ni a in ni e min tih chu kan nihna a ni mai tawi zawng sawi ta ila chuanin in nei min tih chu kan nei ni mai in ti thei tih chu kan ti thei ni mai chung zawng zawng chu Krista ah amah ah Bible ah hian hei hi a tam em em a vawi 134 nge thuthlung thar ah hian a awm a ni amah ah tih te Krista ah tih te Isua ah tih te Krista Isua ah tih te tih zawng zawng kha mi Krista ah Nihna ropui tak kan chan zawng zawng leh kan neih zawng zawng te, kan tih theih zawng zawng te kha kan ta a ni e tiin kan lo pawm a, kan lo rin khan khang kha kan ta a lo ni ta mai a ni. Chuvangin enge chutah chuanin kan tih tur tih chu khang kha ka ta a ni e, zing kan thawh te hianin darthlalangah te hian en thin ila e tunah chuan Krista tlan a fa duh tak, a fa thianghlim, Pathian fa ka lo ni, misual let der amah Evangelist Hmingthan Zauan a sawi ang deuhin enge chhelai let der ka ni tih tuah hum reng hi a tul tawh lo a ti a ni. Chhelai let der ka ni tih tuah tih tuah hum reng hi a tul tawh lo. Krista ah chuan mi thianghlim, mi fel, mi chanvo tha tak nei, a fa duh tak ka ni. Han in en la sawi mawlh mawlh thin rawh. Chu chu ni Vania hianin professing kan tih naupang tan te pawh hei hi ka han sawi duh chu maw. Professing, what do you mean by professing? Professing is what? We are in Christ maw Krista a kan nihna and what God says we are and what God says we have and what God says we can do then we have to profess we have to say again and again so in Methodist Church we don't use full member we use professing member that means we profess Christ is our Lord our Savior maw kha kha kan sawi kan sawi a kan puan kan puan kha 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 a ropui lutuk a ni. Chu chu tuna Pathian hnena kan thil dil te kan hlawhtlin theihna bul hnar ber chu Krista in in ti thei e min tih zawng zawng te, in ni e min tih te, amah a kan chanvo hlu zawng zawng kan sawi thin hian kan puan chhuah hian chu chu a pawimawh em em a ni. Tin chu mai ni lova ka thu nangmahni a awm chuan a ti leh kher a ni. Keimah in awm reng a tih mai ni lovin ka thu pawh kha nangmahni ah a awm reng chuan tih kha pawimawh hle bawk a ni. Chu chu a ni. A thu a kan inchiah hneh hi a tul hle a ni. Hei pawimawh hian ka uar takin ka sawi duh a ni. A thu kan ngaihtuah kan bai hat a, kan sawi chhuah fo thin an Bible ah hian thuthlung hluiah chuanin a chhunna zanin a ngaihtuah thin tih te maw meditate tih a hmang a ni. Meditate tih awmzia chu a Hebrai tawng leh anmahni hman dan takah chuanin eng nge awmzia tih chuanin mahni a sawi sawi te bai hat te kha kha a ni. What what when we say meditate it means that to mutter maw to kan sawi chhuak or to talk to oneself maw kan sawi kha kha meditate a ni ta a ni. Chutiang chuanin kan Pathian thu kan sawi kha kan by heart sa te kan sawi kan sawi te khang kha kan nitina kan puan chhuah thin kha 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 a pawimawh la ta em em mai nih chu. Pathian thu Bible ah kan hmu a, theih ang tawka by heart tur tih chu kan inzirtir ngun a, a then chuan kan by heart thei lo. Vainia hianin by heart pawimawh zia chu kan sawi ngun tawh a, sawi nawn tawh lo mai ilangin ka sawi duh em em pakhat erawh chu kan lo by heart thei ta lo a nih pawhin kan thusawia kha Pathian thu nen a inmil a nih chuan kha kha A effective, a pawimawh, a tha em em a ni tih kha ven hian ka sawi duh a ni. A chhan chu Kristan thuneihna min pe a, nihna ropui tak min pe a. Chuvangin khami kan nihna hre renga thu kan sawi chhuah apiang kha ka ka atanga thu chhuak te hi Kei chuan ka ti thin a ni, hei hi keimah man fuh ve dan dan a ka man fuh ve mai nia, kenin khawp lehna sermon ka ngaithla atang chuanin tu sawi chu ka hre pawh an chuang lo, mahse chuta tang chuanin pian ka sawi thin ni. Ka ka atanga thu chhuak te hi Krista ka atanga thu chhuak te tluka thil ti thei a nih si chuan Vainia hianin ka thil tih tur te engkim mai lo tluang rawh se. A, Vainia hian hlim takin ka awm ang. Khang zawng zawng kan sawi kha maw? Vainia hianin a lawm takin ka awm ang. Ka taksa ah hian natna te pawh a a bo vang. Hriselna he inchhungah a lo thleng ang. Hriselna ka taksa hian a lo thleng ang. Lawmna a lo thleng ang. Khang ang kan sawi zawng zawng kha Vainia unaute u. I ka in china ka han ngaihthlak kha maw? Ka thu nangmahnia awm reng chuan a ti ta kha. A ni ta vek mai ni. Kan ka atanga thu chhuak te lo pawimawh lutuk a ni. A tak takah chuanin malsawmna leh anchhia te pawh hi a lo a lo ni vek mai a. Chuvang chuanin kan fimkhur a ngai lutuk a ni. Hei mi that lohna te mi chhiat te leh thinurna te kan ngaihtuah fo va, kan sawi kan sawi thin te emaw mite kan hrilh thin te hian kha kha Kenan Copeland-a chuanin an tan khan ni lo, nangma tan an chhia in lawh a ni a ti a ni. Tun hei lo ni lai thawh tang hianin helai DC ah hianin thu a rawn sawi dawn a, conference a nei a tah chuanin kan nupa in zan hnih riak meuhin kan zuk ngaithla ve dawn a. Hepa hi ropui tak mai ni lo ngaithla ve teh u. Mi chhiatna kan ngaihtuah te, kan sawi te, kan rel thinna zawng zawng te, keimahni ah pawh khatiang ang kan eng nge kan tih ang thil tha lo kan ngaihtuahna zawng zawng te kha thil dang a ni lo kha, keimahni leh keimahni an chhia kan inlawh a ni. Chuvangin tuna kan sawi tak kha i ka in ka thu te. Nangmahnia a awm reng chuan, ka thu nangmahnia awm reng chuan tih hianin Krista thu keimahnia awm reng han tih hianin a lo kawk thui em em mai a hei hianin ah heti laiah hian Pathian thu chu kan sawi tur a ni, kan puang chhuak tur a ni, kan sawi ah kan kan hril kan hril thu a ni, kan pahat tur a ni a dik tho. Mahse khami mai pawh ni lovin vawiin hianin kan nitin Tawng chhuak te hi eng lampang hawi nge nih? Mite tana malsawmna a ni em? Ka tan pawh malsawmna a ni em? Vawinia hian he kan inchhungah, he kan kohhranah, he keimah ngei atan pawh hianin Pathian malsawmna lo thleng rawh se. A Pu Hrilan ve kha chu sawi tawh lo tawngtai inkhawmna duh thu hi a ka sam hmiah hmiah mai ni ti a ni. Chu chu tir chuan mak ka ti, mahse kha ka thil ni thei, thil ni dan tur tak a lo inzawngin ka hria. Mi chhiatna sawi te leh mi that lohna sawi te a nih loh chhung chuan ngaihtuahna sual pui pui te kan ngaihtuah a nih loh chhung chuan a tha zawnga thil kan ngaihtuah kan sawi te kan duhthusam kan sawi te a lo thleng rawh se chutiang khatiang chuan ka hmalam hi a ka hnathawhna te pawh hianin vawinia hlim takin ka thawk anga ka chungah min tibuaitu zawng zawng te an kiang ang han tih rih ngawt te pawh kha A lo ropui em em mai ni, ka school kaina ah pawh vei hian ka hlawhtling ang, ka zirlai pawh ka hlawhtling ang, sual ka hneh ang han tih te pawh hi maw. Kan ka atanga chhuak ten thil a lo tih theih zia, i ka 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 atanga chhuak tih Krista ka atanga chhuak te tluka thil ti thei nih si chuan vawiin hian Setana ngamthlemna leh min beihna zawng zawng laka ta ka fihlim ang. Satan kal ke rawh, ka lakah hian tih tur pakhat pawh i nei lo. Kan tih te leh kan hmalam hun tura a duhthu kan han sam ang chi zawng zawng te pawh kha ka hrisel ang han ti ringawt te pawh hi maw ropui deuh mai nia. Kei tun hma chuanin kum sawmruk ah ka pa kum sawmruk pathum ah thi a, ka nu sawmruk pariat ah thi a, ka chhung ka nu lam pawh ni se ka pa lam pawh ni se sawmsarih Dam thleng bang hian awm lo a ni. Mahse la hemi thu ka hriat chin air chuan e a ni dawn lo. Ka dam rei dawn ka inti ve thap mai ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Khang te pawh kha pawimawh a ni. Ka thi hma dawn tih te a ka hrisel lo a ka chak lo reng mai tih fo te ai chuan ka hrisel a ni. Ka lo hrisel lo nih pawhin Krista chuan ka hrisel a ni. Ka dam tawh a ni. A vuakna vual a tihdam ka ni tawh a ni. Han tih ri ngawt te kha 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 nakina prophet enge thil lo thleng tur Sawi lawkna, hrilh lawkna a ni lo, thu tak, facts an ti sap rawng chuan thu tak, thu thu thleng tawh a ni. Chu chu Krista ah khan a vuakna bualah tihdam kan ni tawh a ni. Chu chu keimahni ah kan taksa hianin a lo la thleng lo a nih pawhin e a vuakna bualah chuan tihdam kan ni tawh a. Chuvangin cancer pawn min ngam dawn lo, ka chhunga awm hi khawvela awm aiin a ropui zawk a ni. Han tih thuai thuai mai te hi a ropui lutuk a nia, chuvangin unaute u, in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang tih hi a lo na mai lo lutuk. A tirah chuan a heng hi hemi a sap tawng tak kan en phei chuanin whatever you wish a ti a ni, in wish apiang kha dil rawh u, dil a phal tlat mai a ni. Lo ngaihtuah ve rawh hei dil a phal a ni. In duhthusam pawh kha dil rawh u. Thil tha lo leh thil mi tana chhiatna emaw mi te that lo tur a nih loh chhung chu in tana in duh ang in thusam zawng zawng te pawh kha sawi mai rawh u. Kum sawmsarih kum sawmriat ka dam ang te pawh kan ti ve tawh a nih chu. Kum sawmriat thleng mi buaipui leh eng emaw hreawm tak tuara na ni lovin dam ni lovin hlim takin dam takin hrisel takin rawng te pawh ka bawl thei ang. Han ti ri ngawt te, tin a ka thil tihna kawng tin rengah ka lo hlawhtling ang, a ka taksa ah zawng zawng chhunga mi zawng zawng te pawh hi thisen in pe zawng zawng te pawh hi a kal tha vek dawn, engkim mai a tha a kan sawi apiang kha a Bible ah khan by heart kher pawh a ni lo mai thei e, mahse Pathian thu nena inmil kan sawi apiang kha a ka thu nangmahni awm phawt chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tih an awm zel ang a tih te khan a lo ni, a lo hril chho vek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin chuvang chuan Pathian thu hianin kan duh apiang dil min phal a. Tichuanin hei han tehkhin leh leh ta ila chawlh hmasa khan vekhat chu ka sawi tawh a chawlh engtik khan nge ni hei kan professional athlete an tih hemi enge sum leh pai tam tak. hlawh chhuaka in infiam ho kha han tehkhin ta ila chu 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 chuan a tehkhin fuh hliain ka hria. Hei nimin piah lawk khanin Washington Nationals an tih baseball team chuanin World Series an rawn hneh a, kum 95 chhungah tun hian vawi khat hneh lehna a ni. A rei veng veng chuan 1924 ah khan nge ni an hneh tawh a, chu chu tun hian vawi khat a nih leh avangin an lawm em em a, an hlim tluk a. A mak a mak mai hianin hei Washington ah phei chuanin parade te an nei a ni. Ah khata in fiam te kha i lo en emaw hei America awm rei deuh lo tan chuanin heng te pawh hi hmuhnawm in ti vak lo maithei a. Pu Engah ten ah kan en a, ah Laimi ho kha chu engmah awm zia hre si lo, lo ngawi mai mai ro ka tia. Ka sawi duh chu eng nge tih chuanin in en ang mai hi ni lo heng te hi a hmuhnawm lutuk mai nia. America national game an tih chu hemi hemi tuna baseball hi a nia. Football hi tun hnuai a rawn lar ta mai pawh a, an rawn vawm reng reng te an vawm thelh ngun lutuk a, an thelh ngun mang e tih mai tur a ni. Mahsengin an vawm dan ringawt pawh kha en tham a tling a ni. A chhan chu a kal a hnuai zawnga kal tur te, a chung zawnga kal tur, a sir zawnga kal tur an vawm thiam vek a ni. Hei football thiam lai lengin hetia banana kick an ti maw, hetia mawi em em mai a lut dawn em pawh tawh lo maw tih hnua lut leh si ang hi. An vawm thiam khang ringawt te pawh kha en tham a tling a ni. Ka sawi duh chu eng nge khang ang cheng tam tak hlawh a infiam ho te kha engvangin nge professional an tih? Engvang nge an chutianga cheng tam tak te an hlawh tih chuan an ngaihtuahna zawng zawng an hmang a, an sawi a, an titi na pawh kha bawk, an mut a, an mumang lamah pawh khang te pawh khan an mang an mang phan rum rum in ka ring. Chuti khawp chuanin an hun zawng zawng, an theihna zawng zawng an hmang a, tichuanin chumi avang chuan professional athlete an tih eng nge ni pawisa tam tak hlawh chhuak a, eng nge i infiam mi tiin an ko a ni. Amaherawhchu Kristian te erawh hi chu vei nei hian unau te u, professional Believer kan ni ve thung ta anih chu. Ringtu kan nihna kawngah hian kan ka atanga thu chhuak kan sawi tawh ang khanin Kristan in duh apiang dil rawh in tan tiin a awm zel ang a tih ah khan keimah in awm reng a ka thu nangmahni a awm reng chuan in duh apiang dil rawh u han tih hianin maw kan nitina kan ngaihtuahna te Kan suangtuahna te, kan thusawi te, kan ngaihthlak duh zawng te, khang zawng zawng kha tunah ka tehkhin thu ah professional tunah tunah hei World Series National ho an rawn hneh ta a, khatiang hei engvangin nge khati khawp a an hneh theih an an nih theih tih chuan ka sawi tawh ang khan anmahni ah an in practice nasa em em a, an ti te tui ber a ni a, an sawi tam ber a ni bawk a tichuanin ah Engkimah kha kha an study a an pe a ni. Hetiang chiah khan keini pawh ringtute hianin he mi kawngah hian kan rinna kawngah hian vawiinah hei naupang te te nge full member ah professing member ah kan la lut ta a, chu chu awmzia chu eng dang a ni lo, Krista chu ka lal a ni tih ringawt te pawh hi nitin kan sawi tur a ni ringawt mai. Krista chu ka lu tan lal a ni. Ka thuak tan lal a ni, ka thinlung tan lal a ni, ka thisen tan lal a ni tih te, ka kut tan lal a ni, ka ke tan lal a ni, ah ka hnathawhna tan lal a ni, ka in tan lal a ni han tih ringawt mai te pawh hi a tul lutuk a ni. Hei vawiinah hian chu chu a ni. Induh apiang dil ro in tan tiin a awm zel ang. A tihna kan hlawhtlin theihna tura pawimawh em em mai chu kan ngaihtuahna zawng zawng, kan rilru zawng zawng te a he thu Pathianin a keimahni min dah te kan sawi chhuah thin hi maw? Chu chu inhria em ka sawi chu naupang ho? Do you understand when we say professing member in the church we don't use full member, we use professing member. You have to profess Jesus Christ as your Lord. Jesus Christ is Lord for my head. Jesus Christ is Lord for my body, my feet, my hands, my clothes, my study, my school, my car, everything. Kha kha ni professing kan ti awmzia chu maw? Professing Krista A thu kan puan chhuah thinna kha nitina kan sawi thinna khan kha khan keimah ni ah kha kha khatianga kan tih chuan in duh apiang dil rawh u, duh thu pawh sam mai tawh rawh u min ti a nih chu a mak a ni hei chu in duh thu pawh sam mai rawh u. Keimah in awm a, ka thu nangmahni awm chuan in duh apiang dil rawh u, sawi hmiah hmiah mai rawh u. Hlim takin a vawiin chu umm ka thil tihna ah ka ka hnathawhna ah pawh mi tha tak tak ka hmu dawn, mi tha lo tak tak ka hmu dawn tih ah chuan mi tha tak tak ka hmu dawn tih kha a tha daih zawk a nia. Ka hlim dawn lo tih ah chuan ka hlim dawn tih kha tha daih zawk a ni. Takah chuan maw vawiin chu ka ngui dawn tih ah chuan vawiin chu ka ka lawm dawn, sum leh pai roto te pawh vawiin chu customer tha tak tak ka hmu dawn ang tih te pawh kha maw a tha vek mai a ni. Customer tha tak tak ka hmu dawn a ni. A lo ni ta chiah lo nih pawhin ka hmu dawn lo tih ai chuan a hlimawm ta hrim hrim a ni. In ti ve lo maw? Vawiin chu ka sikul kalnaah pawh ka ah ka thiam thei dawn han tih te. Tin sualna kawngah pawh vawiin chu he sual min ti buai thin fo mai. Hetiang ang chin dawk lak leh tha lo tak tak zu te pawh lo in sela eng pawh lo in sela mi ah rel te pawh in sela tin hurna bawlhhlawh tak tak te pawh lo in sela eng pawh ni sela heng zawng zawng hi vawiin chu ka hneh dawn a ni han ti ringawt mai te kha. Mak deuh mai ni hei, ka hneh dawn, ka hneh dawn lo te chuan ka hneh dawn, heng te min u phak dawn lo, ka kalsan dawn Vania chuan han tih te. Chung zawng zawng chu tunah khan eh ka thu nangmahni awm chuan in duh apiang dil rawh u. In ka atangin sawi kha Krista ka atanga sawi tukin a powerful a, chuvangin Vania hian ka ka atanga chhuak te hi Krista ka atanga chhuak te tluka thil ti thei a nih si chuan Vania hian ka hlim dawn a ni, Vania hian ka thlarau pawh a hlim a, ka taksa pawh a hlim dawn a ni. Engkimah malsawmin ka awm dawn, kan chhungkua, ka nu leh ka pa pawh malsawm an niang, kan fate pawh, kan u leh naute pawh malsawm an niang han tih hmiah hmiah mai kha Bible in a min zirtir dan eng in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang a tih chu a lo ni a ni. Tichuanin a nih leh kan dil kah chang chuan kan hmu ta lo thin a ni tih lai tak kha a tawpna ka sawi duh a ni. Hei tak hi a pawimawh em em a, Jakob-a bungli chang hnih ah chuanin in dil loh avangin in nei lo va, in dil a, in dil dik loh avangin in hmu lo va, in nawmsak nan hman in tum si a, tiin enge dil dik loh chu ni ta ang. Hei kan dil kan dil a, ha tam tak chuan kan beidawng a ni. Lalpa pawi a muang chang lutuk emaw, a rawn inrawlh lo lutuk emaw, ka sawi tawh ang khanin, Keimahni thil tih theihna kha maw ka sawi khan in in tih kha vawi nga thlawt a awm ka tih kha. Pathian lam rawn chet lam ai mah khan keimahni tih ve tur lam kha a pawimawh lutuk a ni tih kha ka sawi tawh a. Keimahni zawk hianin ka hmu dawn, ka dawng dawn, ka vawiinah chuan ka hlawhtling dawn, vawiinah chuan ka hlim dawn, kan nupa pawh kan hlim dawn, vawiinah chuanin sual lakah pawh ka filim dawn, kan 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 in a tih zawng zawng kha keimahni kan nia. Chuvangin kha kan sawi tam a chuti chuanin eh Khatah khan kan inchiah hneh, Pathian thu ah te pawh kan inchiah hneh a, tichuan Pathian thu bai hat te pawh hi ka nei ve nual tawh a tah chuan kan sawi thin a, hei te pawh hi aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka chhung awm zawng zawng te hming thianghlim chu fak rawh u han tih te pawh hi in ani chuan khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a tih mai ah khan ani chuan ka khawlohna zawng zawng min ngaidam thin a han tih hmiah mai te kha maw a lo a lo hlu em em a. A ka natna zawng zawng min tidam thin a, i natna tih zawng zawng i a tih apiang khan ka natna ha inti mai la, ka natna zawng zawng min tidam thin a, boruakna laka ta ka nun chu min tlan thin a, a tlan thin che ti lovin min tlan thin a, heng zawng zawng te hi kan ka atanga a chhuah leh khan Pathian thu thunung thil thil ti thei em em mai kha kha khan a lo powerful ta em em mai thin a, tin chung kan sawi tak bakah ka sawi tawh ang khan Pathian thu nena inmil a nih tawh phawt chuan tih lai kha Ka sawi duh a ni. Tichuanin engvangin nge kan hlawhchham thin na lai tak kha Pathian chuanin eh hetianga tih te chu a tha dawn em mi ngawi teh u unau te u ah chutianga hlawk tura dil te malsawm dawng tura dil te ah lehkha thiam thei tura dil te emaw sum leh pai ah rawn lut tura dil te emaw he kan inah hian sum leh pai rawn lut rawh se han tia A lut suh se tih ai chuan a that hrim hrim a ni aw kha pawh kha. A te kha thenkhat tan chuanin a a Pathian thu lo tuk an ti mai thei. Mahse langin a pawimawh zawk chu unaute u khatah khan Pathian hian mi chawi kaina duh a ni. Keimahni leh keimahni kan lo inchawi kang thin a, chu chu a pawi zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni inchawi kan hi erawh hi chu a duh lo tlat Lucifer hnung zuina a ni. Lucifer pawh kha a dinhmun a ropui lutuk vanah khan mahse amah leh amah inchawi kanga a aia nihna sang zawk nih tumna te a rawn neih khan chu tak. Chuti vaini thleng hianin ringtu zawng zawngin ei ti mai teh ang keimah hmuh dan chuan kan harsatna, kan buaina lian em em mai chu ni ta a ni. Kan nihna tawk kan lungawi lo va, kan duh thu kan sam a, a ropui em em mai Pathian hnenah khanin ka sawi tawh ang khan mahni intih ropuina, mahni inchawi kan tumna thil kan dil reng reng kha kan hlawhchham zat zat ang. Amah chu Lalpa min chawi kang rawh tih erawh chu ropui lutuk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa min chawi kang rawh, min dah sang ve rawh. Lalpa ah het hetiang reng rethei chuan min dah bik suh. Keimahni na Pathian ava, keimahni inchawi kan tumna ni lova Pathian erawh chuan chawi kan che a duh lutuk a ni. Tuna kan han chhiar zawng zawng te khan dil rawh u a chuti kha tih tih zawng zawng te A Bible a kan hmuh zawng zawng te hi a phal a ni, in duh apiang tih hian a tel vek a ni. Amah chu kha keimahni ropuina, keimahni a intih len tumna, in han in tih ropui tumna a nih chuan kha tak kha aw unau te u fimkhur ang che u. Lucifer-a pakhatah khan a lo tal buai tawh a, a lo tla chhe tawh a nih kha. A ai ropui a indah tum. Chuvangin vawiin niah hian. I ngaihtuahna, ka ngaihtuahna hi a chang chuanin a han thlawk veng veng mai thin a, ropui deuh mai a indah chang te maw, thil ti thei deuh mai awm a han indah ve chang te, sum leh pai te pawh hi ngah ve deuh awm a han indah ve chang te ah te pawhin kan awm thin a ni. Mahse khatah khan khami hriat chhuah ve leh khan Satan len zar leh pek a ni maw? Mahni intih ropui tumna a. Mahni inchawikan tumna a mi rawn beihna zawng zawng hi i len zar hi ka ka hmu chiang e, ka tla tawp lo vang. Kan tih hmiah hmiah kha a tul ta nih chu. Hre rawh aw chu chu pawimawh ka ti lutuk kei chu. Ringtu nuna kan tlak chhiatna ber chu keimahni inchawikan kan tum a, intih ropui kan tum a, Pathian min chawikan hun tur kan nghak thin lo va. Chutah chuan nasa takin ah kan lo hman hlel thin a ni. Chumi avang chuan kan buai thin a ni. Tichuanin chumi len zar chu eng tik lai pawh hian nitin mai hi kan tawk thin a ni. In tawk ve theuh ang hei hi kei pawhin ka tawk thin. Len hi Satana hian thiam em em mai hian Lucifer-a hnung zui turin mahni intiropui turin inchawimawi turin midangte hmusit turin Khang zawng zawng kha khang kha Setana khan a rawn len a rawn kam thin a ni. Chung zawng zawng chu veni hian he Setana len kamna zawng zawng chapo na len ah hian ka ka tlu dawn lo ti hmiah mai rawh. Isua hmingin ka sawi a ni han ti hmiah mai rawh. I lut lo reng reng ang. Pathian min chawi kan hunah a tul a nih chuan kan kan ding ve mai ang. Lalpan mal min sawm ang, kan tluang ang tih chuan a sual lo a tha lutuk kha kha malsawmna tin reng a ni. Tichuanin a tawh berah. Ka sawi leh duh chu eng nge tih chuanin uirena te, tualthahna te, rukrukna te ang chi reng reng hi heng hi dil chi pawh a ni lo a ni. Dil chi pawh a ni lo a ni hei hi. Hetiang zawnga thil kan tih chuan Lalpa ruk ka ru dawn a, khawngaih takin min pui ta chu a pui lo reng reng che. Rukrukna, tualthahna, uirena, sualna chi hrang hrang mite tana thil tha lo chi hrang hrang tih duhna ang chi reng reng hi hemi chungchangah hianin Kenneth Copeland a hmanah vekha chu ka sawi turin ka hria. Hi hei tunlai hian a lar em em mai a, a rei tawh a ni hman thlengin a lar tawh a ni. Amah chu tun hma sangkhat zakua 67 velah kha chuan 20 leh sangli lei bak a nei te a ni. Khatih laia 20 leh sangli chu tunlai chuanin nuai khat leh 50 leh tih ang vel ang hi nia. Lei bat tam em em a nei mahse he Thuruk han ti la, ruk ni si lo, awlsam em em mai, keimah in awm reng a, ka thu nangmah ni am reng chuan in duh apiang dil ro tih a han hmuh fuh tak tak hnuah chuan tunah hian khawvelah hianin hemi rawngbawltute zingah hian a lar ber pawl leh a hausa ber pawl te pawh i ti lang. Mahse hei hi sawi tawh ang khanin tam tak chuan an sawi chhia a ni. He pa hi prosperity gospel puangtu a ni chu he kha an ti. Mahse langin sawi tawh ang khanin Pathianin a rawn chawikan hun a thleng ve ta a ni mai a kei chuan ka ngai a. Tah chuanin thian ve khat chu nula pakhat hian a lo ngaizawng pek alawm le. Kha nula kha amahin group pawh nei ve a ni. Mi engzat nge sawm leh tih bawr vel nen khanin an tawngtai thin a ti chuanin tah chuanin Kenneth Copeland-a hi ka pasal. A tan ka nei dawn a ni ti a nih chu. Kenneth Copeland chuan Gloria Copeland kha nupui duh tak a nei a, hlim em em in a awm a. Mahse a duh em avang khanin Pathian thuin in duh apiang dil ro in tan tin awm zel ang tia lam tia an tawngtai ta nih chu tikhanin a ma enge ni ṭhuihruai te nen khanin chu pawh chu chanchin ṭha hriltu inti ve tho a nia. Tah chuan an han tawngtai ta hmasain chuti mai a neih theih chu ni bik hek lo le. A nupui kha an han curse thi hmasa phawt mai a ni. A nupui kha thi rawh se, Isua hmingin thi rawh se te pawh tia nih chu ka hre bik lo. An han curse hlum ta phawt mai nih chu a nupui kha Gloria-i kha maw. Tichuanin a nupui a thi ta, a thu in a thi ta tikhanin tikhan amah nena inneihna an theng tawk khanin boruak ai te mai ang a tak tak ang ve chiah si mahse Kenneth Copeland a tel loh khanin an han buatsaih ta nih chu. Tah chuanin a tukah lah chuan a nupui chu thi bawk si lo. Kar khat a lo nia thi bawk si lo. A kar hnih thla khat a lo nia thi bawk ta si lo. Chu ka sawi duh chu eng nge khatiang thil reng reng mite chunga thil tha lo tih tumna te mi chunga rilru chhia putna hrim hrim hi ka ti a ni. Kei chuan vawiinah hian mahni in curse na a ni, mahni in nge ni an chhia in lawh na a ni. Chung ai chuanin tha takin malsawm mai rawh, hlim takin an chungah khanin tawngtai sak mai rawh. A, i ngaihdam theih loh chu lam pawn tawng tawngtai sak la ngaidam mai rawh, ka ngaidam a che ti mai rawh, kha kha khatiang zawng zawng i tih khan khami tan khan ni lo nangma tan mal insawm zawk a lo ni. Chuvangin kan thusawi tur te kan ka atanga chhuak tur te a pawimawh lutuk a, chuvangin vawiinah hian chutianga Thil Pathian thuina ti tura min tih ni lo reng reng, ti lo tura min tih ang chi kan dil chuan eng pawh dil ro tia nia lam tih avangin kan hmu dawn lo reng reng tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. A tawp berah chuanin kan nghah hun chhung te pawh hi a awm ve thei a, hei hi i hre theuh anga Daniel-a buk sawmthuah khanin vantirhkoh chu khetah Pathian Daniel-a khan a dil ta tih chuanin rawn tanpui tur khan mahse rawn kal lamah khanin hemi boruaka thuneihna lal ka tih mai thin hi maw lal thuneihna te heng ang boruaka thuneihna lal tirhkoh pawl a pawn a lo sawi kha kha khanin a lo dang a tih tah hian kan hmu a ni. Tah chuan engtin nge ziah tih chuan mahse Persia ram hotu chuan ni 28 leh ni khat min do dal a a ti a ni. Nimahsela amah erawh chu ngai teh Mikaela Hotu lian chu min pui turin ka ko va, tichuan a ti ta. Khami Mikaela khan a rawn tanpui ta tichuan Daniela hnenah kha vantirhkoh kha a rawn thleng thei ta tawk a ni. Engvang nge a rawn thlen thei lawk loh? Ni 21 chhung tawp mai kha nge ni boruaka thuneihna lal khan a lo dal a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan a chang chuanin nia kan han tih hian a kan hmuh ang kan beisei ang a rawn nih chiah loh pawn emaw a rawn thlen thei loh pawn e beidawng lo ang u, i dil zel ang u, i sawi zel ang u. Amah chu kan duh anga thil a rawn thleng ta lo tih a chiang erawh chuan a chutah chuan Pathian rem a ti ta lo a nih hi tih mai tur kha kha hei nula zarin hman zanah an in debate na eng nge chungchangah turah khanin Dinpui a nihna interview ka lo ngaithla a, chah chuan engtin nge a sawi kha hi lo ngaithla ve vekin ka ring a, ka lo hlawhtling ta lo a nih pawhin Pathian in ti tura min ti a ka tih fulfill theih hi ka zo thei hi ka lawm, chu chu a ni ka tum ber chu a ni, a lo Pathian kutah awm a ni, a result chu Pathian kutah awm a ni a tih ang khan a chang chuanin kan thil dil te kan hlawhtlin loh chang te pawhin a enga pawh ni se Pathian hnena A vui vai a, a enga ti nge min chhan loh tih lam ai chuan Pathian rem a ti lo a nih hi. Eng pawh nise ka rilru hrim hrim hi chu a chhe zawngin ka dah dawn lo, a tha zawng hlirin Pathianin a rem enge remruatna dang a lo nei zawk a nia nge Pathian hnenah lawmthu ka sawi zel dawn, ka ka atang hianin thil tha lo chhuak dawn tawh lo, thil tha hlir a chhuak dawn tawh. Engkim mai ka ngaihtuahna pawh hi chutiang bawk chuan chu tak mai chu ka thu nangmahnia awm chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin A awm zel ang a tih chu lo ni ni. A thu kan sawi te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.